Chhiar dawn chauh. Ui ka lut na tep zan rei ve tawh bawk a. Ok sorry to kan scroll hrep teh ang a tawp thleng hian aw. Umm Thenzawl kan dawrah lo chawl leh la i Thenzawl a rawn len leh vek a rawn zin leh vek leh lo chawl dawn nia. Mithmul lem hi an vuah thin a hei ka mithmul lem hi hei kan nuai lawk. Zaninah ka lo phawi fai vek ka ning tawl tawk a chuanin ka mithmul tak chu chhiar vel a min lo bye bye Michael leh ve an him a aw lens hi ka vuah deuh reng tarmit hi ka phel anga tarmit hi ka vuah tep tawh i thlalak ka lo en mek a i lo live thut van lo awm ve min lo stalk zel ru. Tangkai te lo awm chuan Saprama Seilian Singh te nge Mizo tang thiam em em aw ka nu leh pa te zar a ni leh Pathian zar a leh tawng hi thiam ka duh ve hrim hrim a ka la thiam tawk lo tih pawh ka inhria mahni tawng mahni se zir tur hi lo la tam em a umm kan hmeltha tak em ka lawm lutuk e. Awle, i comment Ralte Kennedy hming ka rawn lam e. Comment kha lo insum lawk ula, Bible chuan kan chhiar sak lawk ang cheu aw. I a chhan chu tunlai hi sermon hnem dawn na nana chuan Pathian thu lamah hianin inchiah ve viau ang ngai a. Chuan tunlai ka rilru awm tak Hei Bible chang hi rawn lang hlawl mai a chu chu kan chhiar sak lawk ang che aw. Devotion la nei lo tan pawh hei hi lo ring ula bul tan nan. Umm Bible app ah hian verse of the day rawn lang a verse of the day hi Jos ah Joshua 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 Mizo tangin Joshua ami umm mi bung khat chang riat. A nia, chu chu chhiar lawk ang aw. English hian chang chuanin Bible chhiar nuam ka la ti mah mah zawk a min lo hrethiam ula. Mahse Mizo tawngin kan chhiar ang. Zosua. Ka dam lo min lo tawngtai. Teh reng mai duh leh tawngtai request ka lo dah ula zan mut hmain kan tawngtai ang. Aw ka chhiar nia ka chhiar. Zosua bung khat chang riah. Umm. Hei hi Pathian thu chungchang a ni ta. Umm. Thil dang hi kan ngaihven. Miah lo tur tihna ni lovin, kan ngaih pawimawh ber leh kan ngaihven ber leh kan nitin nun kaihruaitu tan Pathian thu hi kan hman fo loh chuan kal sual pen sual a awl em em. Chuvang chuan Joshua bung khat chang riat hi vawiin in nun kaihruai chhunzawm turin kei Nakinah ka thawh vel tang a, ka nun kaihruai turin verse of the day rawn lang a hi kan chhiar ang a. He dan bu hian i ka chu chhuahsan hlek suh se. Chumi thuziak zawng zawng chu i zawm tlat theih nan chhun leh zan i ngaihtuah zawk tur a ni. Tichuan i kawngte chu i lo ti tluang zel ang a, i lo hmui ngil zel dawn nia. Hei hi Psalm 100 Sawmpakuana hmahnia thu ka sawi nen khanin a inmil tawp a, chu chu nia ka rilruah hei hi. a cham deuh veng veng a umm engtin nge tleirawl ten an awm dan a tih thianghlim ang tih thianghlim ang samza sawmpakua chho ah khan maw engtin nge tih thianghlim engtin nge kan kawng hi kan tih thianghlim zel ang i thu ang zel a a awm dan veng tha in a ti a ni ka thinlung zawng zawng in ka zawng che i thupek te ka kal bo san phal lul suh ang che. I chunga thil ka tih sual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a, hei mihring hi kan famkim lo a nih chu. I Kristian inti mai la, Kristian tha in ngai mai la, Pathian thu kan ngaihtuah fo lo a, kan vawn lo a, kan khawl khawm loh chuan he thinlung hian a vawn tlat loh chuanin Pathian hlat hi a awl em em a ni. Setana tum ber chu I kan rilru kan ngaihtuahna lak pen a nia. Chuvang chuanin hlimna tluantling lo kha mi kha um tir min tum a. Thil tangkai lo tak tak min ngaihtuah tir a tum a, min bawh zui tir tum a, chuanin ih hlimna tluantling min pe si lo, beidawnna khuarkhurumah min hruai lo ta kha tun hnaiah ka lo hmu a, umm mithi kan neih in awk hlum tleirawl te te nun beidawng ten awm a, depression, anxiety tunah te pawh fight mek in awm mai thei. Khang zawng zawngah khanin Pathian thu hi kan nunah kan vawng tlat thin loh vang te, kan meditate a sap tawng chuan loh thin vang te, khang thil ṭuh loh deuh deuh kan nun kaihruaitu tana kan lo thlan thin leh hlimna thil danga kan zawn thin vang a ni fo a. Chuvang chuan ih zanin hei ka mut hma ka meditate mek a nih vangin Vawiinah te pawh thil hrang hrang tiang hna in thawk ang, thian te in kawm ang, rawng in bawl ang, chaw in ei ang, khangah khan Pathian thu kha kan nun kaihruaituah lo thlang ila. Tichuan thil tul lo kan rilru ngaihtuahna lo luah lo turin i inven tlat a pawimawh a ni tih kha ka rawn sawi zawk a nih chu. Umm comment chhiar leh zuai ang aw. Chhal khua vang.